voin junior ruk sang nei som ni pakhat ani a junior department hian kum thumna kan zira tuna hian zirlai pakwana hi kan zirlai le tur chi ani awangin voina hian zirlai pakwana kan ron soidona athupui chu tharau thianglim thlen thu ti ani don ani bible chhiar tur hi tir ko te thil ti bung ni chang khata tanga changli ania kan lo chhiar theuh don nia voina kan zirlai min ko mu atum ber chu tharau thianglim chu thinlung taka dil tu le momo tu te hnen a thleng thin ti ani a tharau thianglimi pathian ni na pakhat ani a pathian pakhat in puan chuana kong pakhat ani bok ani ti hi kan hriat reng a poimwa chanchin tha zona bungli chang somni le pali kan hmu angin pathian chu tharau ani ti ani awangin tharau kan ti hian pathian ti na ani tel ti kan hriat a poimo ani tharau thianglim hmu kan om to em mit longin ani lo point ko hran hote kan in pol khom na hmuna tharau thianglim alo thlen hian engtin nge kan om thin kan ningem a then chon kan ning mai theia beng cheng te po kan ti mai the tun laia sai lutar lar le maya james a tharau thianglim asur te antia van tir ko ain lar te antia ma se bible a hian voi khatma tharau thianglim sur kan mulo hrim hrima bible a hi chuan a in zia dan chuan tharau thianglim alo thleng thina chu chu kan hriat reng a poimo ani tharau thianglim asur ngai lawa ring tu ten hena alo thleng thin chu chu bible a in zia dan ani ti chuan tharau thianglim lo thleng tur hi thutlung hluia hian an hril lawka thutlung hlui lawa po hril lawk na om thowa tharau thianglim lo thleng tur lo hril lawk tu te kan zirlai buin a tarlan chu heng mi te hian nia zol nei ro pui deuh mai pakhat ta oma a ming chu isaya ania bc zasari somli atanga zasari borvel akhan tharau thianglim lo thleng tur hi asoya bc hi kan hriat dan tur chuan atam lama train a tlem zongin a kal ve thung ani tuna kan kum chhiar dana chuan apung zela sangni somni pakhat kumin hi ne na kuma chuan sangni somni pani ani dona bc huna khan lo la omilang chuan kumin hi sangni somni pakhat ania na kumi sangni somni ani don ti na ni chu bc ni chuan isua pian ma kum soina nia aliat zongin a kal ti kha kan lo hretel don nia chuan isaya chuan a lekha buwa bible khan kan hmu isaya bung somni pariat chang som pakhata chuan muidang lampumi mangin tongshangin heng mi ten hen a in thu soi to zo kang i thla te chunga ka thlarau ka lei anga in fa te chunga kamal somna ka lei bokang ti na lo soi loka thutlung hluia hian mi zong zong chunga thlarau thianglim a thleng ve ngai lowa a ruat bik ten hen a thleng thina numbers bung som pakhat chang somni panga tanga chang somni pasari Israel ho te chung changa po khanin upa som sari te hena chau khana thlenga samuel le khabu pakhat na bung som chang ru kan cher chuan sola hena alo thleng ve bok ani chuwang chun thutlung hluia chuan a thlan bik mi bik te hena a thleng thina chung zong zong chu isaya hian mi zong zong chunga tharau thianglim alo thlen tur thu hi alo soia kan zirlai bu nei kan om mai theia phek somlina khanin Zohanan a hril lawk ti a in ziak ama se zoela ti turani kha kha an thu suala ni kan zirlai bu kha zoela na hril lawk ti turani zoela hi zol nei ania bc zariat somthum panga tanga zasari somkwa puruk vel to khanin tharau thiang lo thlen tur chung chang hi asoya zoela bung ni chang somni le pariata chuan mi zong zong chunga ka tharau ka leiang ti kha zol nei zoela na lo soilok te to ni zol nei zakaria po hian bc zanga somru ka tanga zanga somni inkar vela khanin tharau thianglim lo thlen turi alo soilok ve boka davida chung te chunga le jerusalem lu tu te chunga chuan khongai na le dil na tharau ka le ang ti na lo soiloka chubaka chuan baptist tu johana kan sia mo baptist tu johana hi baptist tu johana chuan tharau thianglim lo thleng tur kha asoiloka chu isua chungchanga soin kanhunga local tur isua chon tharau thianglim le maina baptist sang cheu ti in alo soilok to ane isu krista po khanin athi ma khan tharau thianglim lo thleng tur hi alo soilok na sakhop maya kan zirlai bu hian
Isu Christian tharau thiang lim alo thlen tur thu a soina pali aron da chuaka luka bung som pakhat chang som pathuma hian in pa wana mi chuan deal tu te chu tharau thiang lim afa pedon em atia chuan chanchin tha zona bung som pali chang som paruk tang chang som pareta hian fasha in ka kalsan lawang cheu in hnen a kalo kal le ang ti in asoya hei tharau thiang lim alo thlen tur thu a soilok na bok ania zona bung som pali chang som ni paruka thlamuan tu tharau thiang lim pa in ka hminga aron tir tur khan ati awangin tharau thiang lim chu alo thleng don adam lai khowela ronga bol lai ni lovin kina adolak thleng don ti asoina ni a tirgo te thil ti bung khat chang li tanga changa hi ison wana lon don tre pa zir tir te hena asoyania olive tlanga khanan om towa chuan wana lon don a khanin tharau thiang lim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la nei ang ti in isuangei po hian asoilok ani chung zong chu Jerusalem a khan Pentecost ni an man na khanin zirtir zale som ni ka anom khoma mun khata khanan om veka khata khanin tharau thiang lim chu alo thlenga alo thlen dan chu ri ang te khanan lo hri ani wana tangin ri thlipui tle ang mai na lo thleng phuta chu chuan an omna in kha ati khat veka leite ama in semdarin mei angin an hnen aron in lar ta a atia Johanan tharau thiang lim le mena baptist ang cheu atiang deuh khan mei angin an hne mei nilovin mei angin an hnen a khan aron in lar ta a chuan an va in tharau thiang hlimin an lo khat ta a kan hriat reng tur chu tharau thiang hlim dong hmasa ber te hi tharawin a tong tir ang zelin tong dangin an tong ani tla hi poimo kan chin chia reng angai tharau thiang hlim alo thlen masak ber adong hmasa ber tu te hi tharawin a tong tir angin tong dangin an tonga chuchumi khan makan ti em mai ni a then chuan zun rui ni hi an ti a zuru ya te khan an ngai vela zurui chu kan hria anga ruina sa phei chu kal thei lo khop ten an oma an soi ngai ten soi don tluk tluk thin ani ma se veteran zurui an ni lo thu te tharau thiang lim zoela na lo hril lok te kha alo thleng ta ani ti in khaminia kal khom te kha a hril ta a ti chuan mi te po khan an lo hrethiam ta ani tharau thiang lim lo thleng khanin ngong chu aro pui deuh deuh mai pali anaya kan zirlai buin ron tar langa chu tharau thiang lim alo thlen khan isua chu lal le Krista ani an hria ani peter khan thu asoya in khen be isu Krista kha pathian ani e ati chi khan an thin lung kha an ril ru kha ana em a pathian that tu pathian kheng bet tu ni a khan an ngai a kut thlak tu anin ngai wang khan an thin lung ana em a isu kha ma kha chon pathian ani ti kha an threlo ti na ni chumi om zia chu tharau thiang lim lo thleng khan isu kha pathian ani ti chiang takin aron sril fia aron soi fia an hriat pha pokani chuan poimo le deuh chu isu mingin baptisma an changani chuba ka chuan thilmak le chin chiana an ti theia petera phei chu ei thilmak tun la ya thlengna sa jem saboki lara an soi le taila tur ka in te atia mi ka tidam te atia ma se petera hi chu tian konga hi nakala a hlima dam lo thuringot te khan ni ina ama achuna a hlim awang ringot te khan an dam pha pop mai ni tharau thiang lim alo thlen nu khan petera khan thil ti theina neina se em ani isu zirtir dang te po khan an nei thawa chuba ka chuan an huai sen em bokani chu tharau thiang lim lo thlen awanga thil lo thleng poimo deuh pali ani tharau thiang lim lo thlen awanga thil poimo deuh lo om kan soinon le ang pakhat na isu kha pathian ani ti an hriat pha a ti chuan pani na a isu mingin baptisma an chang ani baptisma la chang lo ten tharau thiang lim an don chuan baptisma chan ngei an du thin chu kan hriat reng anga ya chu ba ka chuan thil mak le chin chiana an neya thil mak tam tak an ti thei boka poimo deuh pakhat chu an huai sen bok ani chuwang chuan tharau thiang lim kan don theina turin thei top kan chu anga atir lama kan soi ang khan adil tu tak tak te nena chuan tharau thiang lim pathian in thlen tir adu reng ti kan soi to kha kan sereng don nia tharau thiang lim kan nei hi ring tu te ta na poimo em ani junior department thuvon hi tirko de thil ti bung ni changli ania
an za in tharau thiang hlimin an khat ta veka tharawin atong tir ang zelin tong dangin an lo tong ta a ti ani zirlai panga chu khang zong kha ania zo na hi pasari oma atam khop mai pakhatna thutlung hlui zol nei tharau thiang lim lo thleng tur sil lok tu te kha tu te nge ni ti ania a chana chuan zol nei isaya te zol nei zoel te le zol nei zakaria te anni zo na pahnih na hi mi zong zong chung a tharau thiang hlim lo thleng tur sil lok tu kha tu nge ti ania a chana zoela ti ani a chan chu zoela hian mi zong zong chunga ka tharau ka leyang ti thu kha alo soilok ani zona pathumna hian tharau thiang hlim le mai baptist tu tur kha tu nge ni ti ania hi zohana khana soilok kha isua ti turani palina fasha in ka kalsan lawang cheu ti tu kha tu nge ni ti ania chana chu isua ti turani pangana engtika nge tharau thiang hlim lo thena mi engzat chunga nge alo thlen ti ania Pentecost ni a tharau thiang ni lo thlenga mi za somni hena alo thleng ti turani zona parukna ri thlipuit le ang mai lo thleng kha enge ni kha ti ania a chana chu tharau thiang hlim ti turani zona pasari na tharau thiang hlim lo thlengin a ngong chu pali te kha han soite ti ania a chana chu pakhatna isu chulal le krista ani an ria panina isu mingin baptisma an chang pathumna thilmak le chin chiana an ti thei palina huai sen an nei pha ti ani kan zirlai lalpan malmin som sawro se